Hello, hello. Ka channel here do det bay le vek ko le. Ole hein muang hianin thil tui hrisel box hi te tila. Kasiyama fangma salat nia chuan bang thailo. Bang thailo khang hu nen. Ka ron ei don ni. Kasiyam dan ka ron tilang masalenga. Uluk deu ni lo en don ni o abikin hei o ka ron tilang ve ve don. Uluk deu ni lo en don ni o tui lu tu ka. Lo en masapotang. Fang mapum ni hi salada ka siam dona du tan chon pum kha chu po to ka a he do tan chon pum ni po kha a thei ve ka ni o hetiang fang ma tlema a sin se ang chi kan ti hi atui bi ka salada hian uluk takin in huang hianin kan zai lep don ni o slice kan tiang kha zai lep kha kan ti dona cha dewa zai kha tui lu tuk lo ka te tiang salada hi chuan in tlema pan deuh a zai kha zai lep kha tui ka tia in huang hianin uluk takin he ka kut chang ka da da nang hian mo khemi chin ang deuh zela khanin ka kata ma se kat wal mal chu har khop maya slicer kan tiang chi kha kan nei lo wangin tiang ka ke mai ka kat maya chuanin a kor nen khera siami hemi salat ka siam tum dan nen hi chuan a tui bik a in rem bik a kor te la wang khan tui lo pha chuang lawa nge atiram mai nge atiram meka ati crispy ve do ni chu sei thiam dan chuan chu chuanin ati tui ati tui ni top mai ni chuanin tiang kan chan zowa a mol a bikin a mol ka ti a top lampang a a mol top lampang ti jok tiang kha kha chu ka tel don lawa san chu a khak du wang khanin ka ngai na lu tuk lawa ama se tianga sala ta siami chuanin ei vek thei thowan tia ma se ke chuanin ka ngai na te chiam lawa a mol top lampang hi chu chuwang chuanin tun chu ma po hianin ka pai dei don ani ka tel don lo tin ani chu chuanin in zai paltel lo ma man mo lo ula nge professional te ni lem lo chuan man mo lo ula uluk tak khanin him taka in chan the nang khan ti mayang bo man mo lovin in chan don nia chuanin hianin ka kat zo ta chuanin ka chan zo ta ka hi englawa ka dale don tian tupperware hi ka mang dona ka man chan na kina ka ron soyenga plate ani lovin tupperware ka da khom ta chuan tian purun sen kha ka zai lep le dona pantein hei po hi ka ti lenga chuan pum khat tok veo pum khat a phel le lam hi ka zai to wangin ka ron tilang lo me a phel le lam ka zai lai chu ka ron tilanga hei hi tian hei poi uluk taka zai to nia kut in zai palte lo ama chuwang chuan phim khurangai in zai pal lo chuan ka thloi du don maya mo chuan ka chan zowa tian ka tel lenga ti hianin cream cheese hi ka tel le dona fian ni vel hi ka tel dona tam over kha ngai chung lawa a cream tam kan du le du lo kha ani ve me kha chu kan du za ta sil kha ni maya pahni pum ni ka siama wang khanin tlemin kan ti tam dewa chuanin ajinomoto kan tiang che kha mo ajinomoto kha tlem kan tel vel ya ka du ka ngai na lu tuk lo ka tel tam lem lawa ti chuanin ti hian tupperware ka chhina ti chuanin ka mix zone ani ti hianin ka chhina chuan ka mix dan tu chu ka thing dona tian thin deuh vak kha ngaia i a chuk chho zong ten a campaign ten i aro avil chi ten thing deuh nok nok kha ngai shake deuh nok nok kha ngai ti na ni chu a in mix tha tur khanin mo ti chuanin du to kan thin zon hnuwa hei in lo enanga a in mix tha to emi mo bo ma changpana lang veka chuan kan honga nga kan en chin ang result hei lo in mix tha to viawa a china po bet viawa tui don lutuk tui mel over ti chuan cheese chidang le feta cheese an te hi feta cheese hi chu enge salad ten en hianin an eina sa pho po hianin mo a in rem re rewa ka tel le don hei hi hemi slice khathi ka tel dona han ti vak ngai na te i ti dip chiam kha ti koi dip chiam kha ka du to lo tian me noi hianin tel in a tui bik ka tia ka met noi anga chuan me noi hi tiang ka tel ringot to don ani chuan feta cheese hi ka tel zowa chuan ka
salat tu chu lo in ready de ra ti khan alo in pe de ra ti chuanin tuna hianin khang hu ase pol tur o se me tur kha ka siam vele lo na o ka video ma sa khan kang hnim ka lo tia kang thim sek ti tur hnim sek aya thim sek ti tur min lo tia alo mong khop mai mizo tong man dik lo hi ol ve a ka kang thim seka ti hianin o chuanin wai kan te lang tho khan ka kang thim seka chuan hei e ro chu salat ta khan ka mix don lo thunga salat ne khan ka mix don lo ni chu o thunga na chuan tian chi ka ala o om to vel mani al du zal vel kha al mai tur ania tlemin ka dual deuh thin ba ka hmarcha hmui ka tel don na wangin o hi hmarcha hmui ka tela ro thak tur anga ni wang khanin hmarcha tel hi chuanin thak rek ngai chuan al deuh tak se tui ka tia hmarcha thak thil a thak to hi chuanin han al tel deuh tak se a tui bik ka ti em mai a ti chuanin tui tlem ka le a o hei tlema a ti koi deuh tur te le a ti chop le deuh tur te ni poka chuan a tian ka mix ta a o mix pa hian hei ka siam na hi plastic ani wangin ka rot ngam lawa rot ai tian ka nem deuh sok ringota du thu sama chuan rot anga kan siam tak chuan chawhme atan te kan siam tak chuan rot fungin deng deuh sak sekila mo rot thlenga a tui du bik ani chuan hian a zo dera o chuan salada khanin englo black pepper hi kalo tel thengil lo me ka hre chuak le ka tel tha le ani chuan tiang ka du to ka tel zawa ka thing le ka thing lai chu ka ton tilang to lo menga ka thing le chuan ka salad chu ei theina lo in peita alo in ready ta ni chu o salat kan lo yang o khati khani na siam dan chu ni hal sa lo tu ka a simple tu ka tin hei influencer pakhat Instagram lama mi te TikTok mi te na an siam chin chu ta changa ka hriat a ka siam ve chu ni a atui to pa azong chang tlak re lu to ka tin e nuam box ya a hrisel box ya fang ma de chu ti ro chuanin tu na ka lo e anga khang hu hi video masala mate mo mukbang masala mate khanin kan be na sa via wai le khang hu khati ro tun chum chu fang ma nin ke do na khang hu hi tu lai chu lar khop mai i khang hu in shal the deuh khang hu in shal the pha deuh tin lo omang emo te ka tia ka wai khang hu mix sa chang khan mo om ngei be sei la kha a chadona mo mi zo chu me nge kha tui box hi enge kan lo e alo shal the pha nan ten lo man khan chadon tu ka kan sei ve do ni chu e main chuanin tuna ka e chan dona tui don khop mai he nia tui don tu tui tu ka he mi fida cheese mo fida cheese ka ti hi ati creamy de uboka tui tok khang hu nei liang ngon tui chak em hang tui tuk em mẹ nó tục tui tục khang hu ka siam kem don ni sia so kem de ke don tui tục tui tục real charm den con tui tak em lo siam về le du nge ka ring hết tiệm mẹ nghe hiện là tuy mix ai xuân mua về lại thung rất là tuy lúc tục thôi cái video mà sao cái story sợi ha thì nó sẽ nga
thil dang soi tur ka nei le ha kan soi le ang tui tok vẫn chỉ tóm đầu về tui tok pang mai tui to pa chuan a kor nen nge ya vel hi ain me bik hemi sala ta hi chuan mo awa tui mai mai tak em basil rim tui to a tui ka ringa kan tel chin hi ka du tok tui thawa ka ngai na tu ai rem over lo de pizza an vel ne rem mo basil hi chu chuanin thon thu chu kan soyanga ha thon thu han ti deuh hloi la hi ka siam nem nu do kai zo vek pe po ka ring lo thang ui tu kai zo pem kan venga hian mo ti le lenga
nu ve li ni to lo kan ve nga hian pu dai lo o ma ni chu mo dai lo nu pui nei ma chuan dai lo khan ti mai thina ka fel do mai zai tam do mai hi nia in ti ve chin thoin ka renga dai lo in ve ngan om ve chuan dai lo thing pui kan lo in a dai lo kan lim ve me ma he ama sia la chuan kan chei ngam chawak chuang lo ta mo he mi pa ten lo ni lai khan kan hlau ve ni chu te ro te kan ni lai tho ni ta pu dai lo chu kan sia chen kha chuan kan sia the da chu LPS profile ate po khan a champion to tlakin ka sia an wei ta khan bo ai enge category chu se to chuang mi alawa không có cái giống mới tất mấy tầm nó đúng không cái dầu sen đón đầu cái thì cái chia cho phẳng chuan cái sợi khăm video mà sao một bằng chi vắc cái gì đó mà sẽ cái gì làm đàn tê in lâu xiết về in lâu xem thiềm về thì nó hang cái tuần thì đồ xe tùy gì tê thì khác chuan in mà chỉ nó mà tôi cả ngày nó vắc là kan tel ve chin chim chima ati hang tui tu ka han chu wa se le chuan in tel lo pon poi ka ti lo tel lo mai la poi ka ti don lo ni hi ka ti ke ma chuan mo tui top lo ti ve ro o in e ve du phot chuan emo in e ve chin chak chuan siam chin te po kha thei vek thon lo siam ve chin la tui lu tu ati tlak viau diet control mi pon an ei du viau ka ringa diet control ngai poi mo mi pon mo lunch tan te le enge khatiang choi huna han e tan te khanin an du viau ka ring ka du tok photang in lo sia venga in lo comment le don ne Instagram ate khanin lo siam veu la min lo tek le don nia in lo post ka min lo tek le choi don nia chuanin khatiang aman ro te ka le na ho kha he departmental store om do veka engma har sam lawa chuwang chuan in lo siam ve ni pon in lo siam ve don ni pon ange am atel tu ten no ne lo pala ni kha chuan in lo en don departmental store an nei do vekang tu a chuan ka du to phota ka channel dem lo subscribe pa ka video tem lo like ka mi lo share sak tu ka som chewa video le pe ka kai mule che don dia